hlauhawmzia channel lo thlir thin tu zong te in zawain chi bai le vek ule tunjum video chuan romantic horror movie mu nom tak let me in ti hi toikim taka thira ngai thak ho zwai na hun ilo nei liang myang kumsang khazakwa somriat pathum ani a Los Alamos New Mexico a damdo in pakhata chuan papakhat taksakang na sajet mai chuat mitni in detective chuan hepa hian twal thana thleng naiwai taka chuan in nam hnoina ane ngei ringin akan na sat ema wangte chuan chong theilo ma se adop ngal deuh mol maya enge motal azia thei be sein pen le khapuan chu a chhop bokani chuti lai tak chuan receptionist chuan phone call poimo tak adon thu aron shilawangin detective chu achuak zuya chu vele chu pa chuan akut kang u thuam mai churon le kang ta vu in pen chu aron bandon ta detective ron call tu chuan damdo ina ommek pa fanu chu apa mutura damdo in lama aron kal thua shil lai takin nurse je twar thoman chezui anve en fianak chuan taksakang pa chu tukvera tangin alo zuang chuak chuni in detective not hnuchia chuan kati pal ebi ti zong chu alo ziak bokani he thil thlen ma kar ni malama chuan mi panau pang kumsom pahnia upa owena chu anche na apartment kota chuan chithum eya thu in pasal chen hlim hlol anu chuan chu ei turin aron ko zuya mase anu le pate chu phone manga anin hau char wangin chu ei po atui nakin arin omlovani anu ril runa phei chu tapzui homin owena chu ei khampo chuan chauka a chemte chula in dar thalang ma chuan mai kor wa chungin ngam tak don lo sate ma se school lama ama TIDUHDAH thin tu te vaulet vedan tu te chu azir chin vela pon lama athom sha chu telescope manga en ngalin an chen oma cheng Larry le Virginia te in hial boy thoma loni relo te nuwa chuan in nim hnai le sot biau si in Virginia in aron hurwal chuan rang takin ambiru ngala car park thom shile in tukvera tang chuan en thale deka an chen om chi a ron in son thar tur pa upalam to Thomas le afanoni om tak ebi te chulawni in maktak mayin khwa avo te lunen ebila chu kelong ngatin akal thau mai bokani atuka awena school culture chuan vura chuan ebi ke hniak mu in makatiru kher mai school lamala an classa ama TIDUHDAH thin em tu keni le achian te ho chuan buli ron le chanin classa an buli mai po chu du tok lovin swimming class lam thleng po in an buli chhun zom le zela chongkam chetak taka chong khumin zuna che thleng thakin zuti thabar vela mole school bana owen chuan chithlum leile in chemte zor lai lo in tar chata mu chuan pakhat chu aleitel shama chu ero ama buli tu te ti le tak nana mangam le chuang delovin thingkung tong nan chuan amang zui chiam mai an chen om chi aron in swan thar me chenau pang ebi chuan ron mu in kelong bukin om le to reivak lawalin biak hu chuan owena po in thingkung bok chu tong zui le in relo te nuwa chuan ebi pa ni om tak Thomasan thuam hnodum ve kha a beka khai chuak lai chu a mule Thomas chu dorlian tak parking lota kalin car pakhata alut zuya anei tu te lolet hun chu alo ngak ran bok engma shelo kar nei tu pa rol thar lanau pangte po chu athil leinen bungbor takaron letin atlan chuak zui maya rel kal ngaka adin ran lain Thomas chuan max vo in athat ta buai maile ruang churam hmoya kalpuin thingkunga chuan aletling zongin akhaya angong chu zaile in athisen chu adoa chuti lai tak chuan an bulmaya truck tlan thom chu sha in athil do lai chu ati tlak pha manhmo takin thisen bobang chula in lampanin manhmo takin a ho zui tanal nal bokani in bang dan deuh tak ani awangin awen chuan Thomas le tu emo okin yam le zoi taka
chong te in bethom chu she thein until soi omzia tak chu she thei chia lo ma se thomasan hetiang thil ti hi kaning lutuk to man hun te hi min la nei riau riau in ania karin ni ati dala tang chuan thil serious taka atal boy me kani ti chu hai rual ani lo thung thomas a tha pa chu graduate hlim hlol ani awangin atuk lama chuan detective le police chen khat te po owen ante skula chuan nu chui na thokchan hal turin ankal zui bokani zana chuan owen a po angai te bokin anin kota chuan chule in avoi ni nan ebi po aron in lan le ta owen a chuan kelonga a om tlat chin chan te chu zotin ebi chuan vote ka ti ve ngai hleinem ti in a chang ol sam hle owenan a games khel lai pe a in chung lama alo san no rei vak lawa chuan ebi chu ti dang lama om zuin a thil ken lai po chu a hum he thei to lo tanel hlavak lo re taksia chuan kal ngalin me chenau pang chan puina mamo ang taka lemchang zuin papakhat jeka chuan ron hu in pui tuma apom lai takin ebi chuan be thutin a thisena dot sak nu chuan a ngong ru ti tlakin a that zui ta mak mai ni chumole a telescope kaltlanga an chen om nai vai cheng ho en thlape tak owen a po in jeka chu a ina om lovani ti mu in chuti lai tak chuan an bang le lama cheng thomasan a fanu ni om tak ebi a hau thom chu a shele ta an soi omzia tak chu shele thei chuang lo ma se thomas a chuan a thil ti engemo awanga aman ti fai na a tho angai don awangin ebi chu a hau ni in alang thomas a chu man mo taka chuak le ngalin ebi tha tak jeka ruang chu tuya payin ebi nu ma por chu ati fel sak nga zung zung bokani atuk zinga owen chuan ebi in vurkara a nu chia tak ngot a cube lo in rem dik vek chu mu in zana po chuan anin mule ta mingte in shilton ve ve to in kum in rual dun tak le chan nei vak lo ve ve anni boka anin kom thei ta phian mai movie class an nei laya owenan moscourt azir lai lo hutu kenia chuan a chante punin owenat chu an hwal ron le ta owenan a thil zia omzia a shil du tat lo wanga kenia thinrim chuan meichia tia chainom na pa in abianga chuan a vozuya tuma shil lo turin a vozui bokani hewang hian owen a po in abiang pem chandik tak chu anu hne na po soingam lovin zanria e kham nu chuan ebi nen bok in hule in bangkal tlanga anin biak po theina tur moscourt ki te chu pe a chu ero chuan ebi om atinuam haulo a chan chu owen a chuan bang phena changin alo ngai tharu thei nia alan wangani owen a zona po chu chang chadu talovin anu boral thu che shilin apa thomas a thinrim chan ero a soidu mi alo owen chuan anu le pa te po anin chen to thua soilain ebi chuan abiang pem chan chu alo zot vele a owen po in thudik engkim chu a shil ve vek mai a thushia chuan ebi chu ti thinrim le in tilet ve ta che chemnen po ingam lawani chuan keiman ka chanang che irin ai hian ka chak dayang oti in achong thamon na se hle bokani ina an ho nu po in moscourt kaltlang chuan in bezui tange yin atuk lama owen chuan an gym teacher chu mo in school bana strength training nei adu thu so yin anu par sa changa a poisa ruk mangin ebi chu a chwa pui zui vel ham ham mai mase ebi chuan a chi thlum tuiti em chin chu a e ve du tlat lo angai thatnan tia pakhat lek e sak ebi la chuan pona tan chwa pui ngalin a chak chuak le ngal veka a om dana wang chuan ebi po chu a in thiam lo hle mase owen chuan a poilo ve tia kwa zuin a du thu te chu a shil ta mia mai le ebi chuan ani le ingai ang mei chenau pang hi loni lo ta ila min la du thawangem tia zot le ngatin angai na shelo tak owen a po in oti in a chang ve ringot mai in lampana in zui hodun nak nakin kutwana an toy khomwan lai chuan owen anu chuan aron ko wangin anin mangcha zui ve ta mai bokani
ebi te in lama po achul na awanga tual thattura chuak le tur ni om tak Thomas chu ebi chuan a hmaya lo chul kwal sakvelin Thomas la chuan mi panau pang owena chu muto lo turin ati mak mai adan ngai te in Thomas chu mi kar hnung lama biru le in hun rem changa atang shu lain driver chuan chian anei ta tlat maile mase gas station at chuan ding hlovin driver zok thil leitura at chwa lok hlanin Thomas chuan a chian pa chu beizuin an thom la chu music play ringlu tu ka wangin in chung lama om te chuan an la she pha hau lo zui an shiat nuwa meu chuan tlailu tuk to in Thomas a chuan car chu alo khal chuak dai to mase driver thin rim chuan in tura aron vom nge ka wangin dar thalang ma chu abal vek pha a hewang hian Thomas a chuan du to ka lim kwal vel chu harsa ati pha ta hrelo te hnuwa phei chuan a khomu fia theilo wang chuan accident ta nge in Thomas la chu a che zui theita der lo maile driver te la chuan anron nai chil zel box se wangin Thomas samang ang chuan tunge ani an sha chwa theilo nan chuan esitin a hmaili ataksa te chu atikang luita chiam ringot lelama ebi le owen te po bang phena changa in khoi velin chuti lai tak chuan ebi chuan news an puan tual thatu ni omarin hel damdo ina aw mek thu chu sha in rang takin damdo in lama chuan akal ngala receptionist nena chuan apa hu adu thu chu soin police ven lai ani awanga mu thei ani lo thu shatir ani hnu chuan a chuak zui vele mai boka mase ki longa akal tlat mai chuan receptionist ngai chu ti thawak lovin alainat angreng hebok a zui hnu po in a mu zui to ho bok si lo hewang hian receptionist mang ang chuan detective chu kolin apa dam lo hu tuma a fanu aron kal thu chu a shilta ani kha che kha atir lama kan thlir ho tak khani in building pon lama changa ban chho ebi chuan tukver phena changin Thomas chu en reng maya tukver chu tirika rin Thomas po rang takin aron tho chuak ngal atan dam omzia to lo mel mai mu mal po nei to lova chong thei to lo bok Thomas chuan a thok top don thleng po a ebi chan pui chu chakin a thisen a do tir hnu chuan ni khoshelawa omin tukvera tang chuan atla thazui ta ani hrelo te hnuwa chuan ebi po owen a room tukvera chuan ron lang le nolin en lo tura ati hnuwa le room alu adil hnu chuan a thwam no hak lai te chu phelin owen a bula chuan amu veta ani owen la chuan abial nu ni tura som hal chatin ebi chuan me chenau pangkanilo engma lo mai kani hiti in ahnar phota mase owen a chuan engpo ni la kadang lam chuang lawang ati ve thlat se wangin abial nu ni chu arem ti veta ani zinga ero ebi chu mu tur lo om to lovin ka kalangai ani lo chuan thina ani mai ti not zong chu alo hnut chi ani school lama po owen the gym teacher chuan anau pang ho chu lui khang lama hockey khel puin avoi enge mozat nan owen po ama TIDUHDAH tu te chian ho chuan an hwal ron le chap to owen a thin chuan tor seng tabik lovin an boss ber kenya beng chu hlap sakin a thi du hlebok chuti lai tak chuan naupang ho chu an tre ta chel chul mai Thomas san luya apai tak jeka ruang khal an mu chuak lek chulo ni in thisen chuak khopa kenia puta thaka wanga principal muzo owen tenu fa po chu hozuin detective chuan thu zot fia turin aron kalchil rup mai owen chu ruma lut zuin an chen oma jeka apartment police hawin andap kwal vel lai chu mu in ebi chu morse court kaltlanga biak po atum le a mase detective chu kongkabula adin reng to awangin ebi heroin a chang let ngamri lo thungani atuk lama chuan owen a po in gym chu kalve chanta in abenga hliam saktak kenia a chian te le unau pa tena an chainom na ve thung lai chu mu in alom ril lu hle bokani zana chuan ebi nen po in huvele theito in
huai taka kenia abe let betak dan te chu in ti thei takin a shil vela ebi po in at chuan zia lan tirnan abianga chuan amo azeu mai chumi nu chuan ebi chuan apartment luihlon to lama chuan shwain music ti a play nu chuan enge ti idu ti in awena chu azota ani chuan blood pack siam ka du ti le akut zai chu arol tamai athisen rim chuan ebi chu tidang lam hal vekin in sum sate ma se ani na dik tak vampire ani na chu thup thei ani talo awena ero ti nat adu lo bur thunga min kalbo san ro ti le lim chwa churwalin thingzara chuan a fuzui wung mai chuti lai tak chuan virginia po in a ui kain chulai hun chu aron kaltlanga ahnung dewa chuan lerian aron zui ve bokani thisen rim ashiat naiwai emawanga in sum thei to lo ebi chuan virginia ichu zwan thunghal pupin athisen chu adot zui ngonga leria chuan aron nan chin zui ve mai awangin ebi hlau thong po chu atlan che zui ve le ta ani owena po in ambulance sa virginia I an phurlai chu lo en rengin athil ton te shep chu mak atitak zet bok ti pui tumin anu chu an pana ma se amu thil to bok se wangin apa chu akole apa la chuan nakina kanin be mai don ya ti in phone chu aloda mak bok sia eng he huwa alo ngai hau lavani chu chuan owena ril ru po chu tinatak zetin atap chuak ta hial mai aban nu chuan ebi bok chu awapan le ebi po in thil omzia dik tak chulo shilin vampire kania kanun reng theinan thisen kamamo ani kum som pani kanina po hi arei to lutuk chuan thomas apo kha kapa ani hleinem alauti owen chuan thalak lui tak chu enin chu ta chuan ebi chu alangai reng lain thomas a ero alanau pang le a alandan chuan thomas le ebi te hi allo in rual reng ti na ani mel le bok owena hlaudeu po chu chwale ngal mai tumin ebi chuan alo dang ngala owena chu chuak loi thoma se ebi po in engtin ati zui big lem chuang lavani detective po in damdo in lama om leria le virginia te chu tlole tangi in leria ne na anin kom lai chuan vampire ebi se na awanga vampire a changveta virginia I chuan thisenan pek na te chu mutai zuin ama chek tura ron kal nurse la chuan parda chu ron hong eng pupin virginia chu akan phata kang mei chuan nurse ngei po chu kang kai ve in thil thleng chu ama che ina om owen po in news kal tlangin alo sheve a chuti lai tak chuan ebi chuan kongkaron kikin in chung alu fel hu chuan thisena bazui hok maile owen chuan ko ngalin a in ball fighter zuya athwam no balte chu pai sakin music a play sakbok anu thwam no ha kho tiratum lai vel chuan owen anu chu aron hoda thut mai an pani chuan owen room lama chuan tlan lut ngalin ebi po tukvera tang chuan an apartment lama alet le ngal dai bokani anu chu amu hil fel ta mo tia owena chu ebi mutura chuak zui le zalin ariak ngal nge a zing lama bathroom a ebi a omlai chuan detective pa bok chu kongka bula chuan alouding le tarun maile awena mang ang chu talboy devin engemo arab ripalta chu chuan in chunga oman om nge ani ti chu ati chian emawangin detective po in kongka chu tharum manga hongin silai ne alo zuya owen ero do kan hwaya lobiru manin detective chuan in chung chu adap kwal zui duna bathroom a blanket tam taksina ebi lo muhi light chu huta en chian tuma bathroom light luna a phoi don light chuan owen chuan alo danga ma se ni zung tlem te lut man chuan ebi ke ti kan pha tatlat thovin ebi muhi light chu aron har tangie detective chu zwan ngal buain athisen chu adut zui ta ngek maile owen po in detective chu puitum bik lem chuang lovin a in thiar film san mak mai reilote nuwa chuan ebi po chu ron chuakin kakalbo wang ngai ti in mangchana na owen a hmuya a phone hu chuan taxi in akalbo zuya chu chuan owen a po chu ati chap na sa hle ani
ril ruking bai zet chunga school kal lo thei big chuang lo awena po chu swimming class an nei lai an zirtir tu pa kal bo luk hlanin ama ti du da tu te ho bok chuan chai boy tumin ruwa manna an siam le ta tuya changa midang zong chwa tirin awena chu minute thum chung tui hmaya om turin an tiluya kenya u phei chuan I theilo chuan imik mu ka kher chhuak kang ati mia mai hewang hian she tak chungin awena po tui chunga chuan omin second claim teliam hnuwa chuan thom mak tak tak dar thalang ke thom le hlau hlopa mi pa aw ri te chu a shezuita pul tui te chu ron senta ze zuin an zinga pakhat lu phei chu tuya chuan a ron tlatanol mai le hewang hian awena po chaw tak chungin pula tang chuan a chuak ta nge nge a chuta le ama ti du da tu te laka chan him turin ebi nge chu aron kier le ani ti a hmuta atuk lama chuan awena chu rela chuangin thlamwang takin a che thlum du ber chi chu a ei pa tuam tuam boka ama chuan thingrem lian zet a in hung ro bokani ticket endik conductor kalyam hnu chuan thingrem chu an kik zui kar kara a chhunga om ebi po chuan aron kiklet be kar bokani alandan chuan an pani hian khoi emo tlan bawan tum ni nge yin alang chuti lain owena top dan tur hi thoma sa top dan ai khan aro pi bik viawangem viawlawangem ti ero tu shat ni to heklo le ole engpo ni se tun chumatan chuan khati chin kha nile ri mai sela video to thlenga min lo thir sakawangin kan lom tak zeta video danga lo chwale ma chuan tlang au channel lo thir chin tu zong zong te in zawain niman nuam mangcha mutui le vek ule